Christian vanram kong zo thu bunga na kong khar chunga chuan kikro ti chuan an hon sakang chu ti ziak a awma kong khar chu voi ni lai in a han kika heta hian kalo lut thei angem lulul taka om to hnu hi min hon sak thei angem min hon sak chuan chatuanin ama ka fak to ang atia tin a to pa chuan mi pakhat za om tak mel pu hi alo chuaka a ming chu thadua ani chuan kong khar kip tu chu tu nge ani a khoi atanga local nge ani le enge ati don te aron zota tin Christian a chuan sualrit tak phur kania boral na khuwa atangin kalokala thin ur lo thleng tur laka ka him theinan zion tlanga ka kaldon ani kapu chumi kalna tur chu hemi kong khar hi ani ti ka ria min lu tir phalangem atia thadua chuan phaltuke atia kong khar chu a hon sakta a Christian a chu a han lu chuan midangin an hnung lut tamok moka Christian a chuan engti ziang nge ni ta atia ani chuan heta tanga lawak lawa hian in ro pui tak awma chumia hotu chu Beelzebuba ania chutatang chuan ani le a hota chuan he kong khara lo lut tur apiang te hi thalin an kap thina an ka fu phei chuan heta an lu ma hian an thi mai thei ani atia tin Christian a chuan lomin ka khor zoi zoi mai atia tin a chung avalu chuan chumi kong khar chu tu in nge ko mu ti azota Christian a chuan kapu pathian thusil tuan vakalla ti tur chu an lo hrilang che min ti ani atia tin thadua chuan ima a kong khar in hongsa diam awma chu tu mai in an khar thei lowang atia tin Christian a chuan tuna chuan ka lo om ton man chu ka mu don ta atia engti ziange nangba chawa i local thadua chuan atia ani chuan ka vengte tu ma in ka chunga thil lo om lo thleng tur ka hriat ang hian an chunga thil lo om alo thleng don ti an hriat ve lo awangin atia thadua chuan i local hi tu emotalin an hria em atilea Christian a chuan atirin kanu puile ka faten an hria kirle turin minawa ka thian dang te po in kirle turin trapchungin minawa nima sila ka beng ka hupa ka local luizel mai ani atia mi tu emotalin kirle tura thlem turin an zui lo chemo thadua chuan atia Christian a chuan zuye ti mo le thlem saman min zuya nima sila min thlep thlu zo lo ti an hriat nu chuan ti mo chu a kirle ta a thlem sama ero chu ka hena reilo te chu akal ve atia thadua chuan engti ziange a local ve zel lo atia Christian a chuan lungaina chirtu mun thleng zongin kan kal dun zela chumi hmuna chuan kan luta kan thian thlem sama chu chuta chuan atla phang ta dewa a local thui ngam ve talowa a in lam panga chuan a han chuaka chumi ram nuam chu nangma in pumbil mai ro min tia ti mo chu a le ta ani atia thadua chuan thiana van ram ro pui zia chu chumi changtur chuan hriom tlem te han tur te chu a reng alom a ti pei lul lo ani mo atia thlem sama thu ka soi hi dik tak ani tin keima chanchin po dik taka soi chuan a aya ka that bik lo zia alangang ani chu a in lama a hota a tin keipo khovel thila finga thu o in thina kong lama ka peng sin atia thadua chuan o ani chuan atok chemo dan hria hna kaltir adu nge yang cha an pani chuan mibum mang an ni asin a thu chu yo yelo atia oye dan hria in chu ka zonga a in kiang tlang chuan min del donin ka hria chu wangin chuta chuan ka ding tareng mai ani atia chu tlanga chuan tam tak an thi to a tun tunga po tam tak an la thiang thilawa i lo chuale awangin alomom ani hi thadua chuan atia tin Christian a chuan ani te me umai chuta ka om lai chuan ka chunga enge lo om po ka hrilowa pathian thusil tuan minwa mukher lo phei sela chu helama hian ka local top lowang chu nima sela pathian min khongaina awangin ka hena a local le hlo maya ti chuan engma ti lovin kapa ngai diakin ka local le ani kalalpa hena thu soi tlak po ni lovin chumi tlanga thi jok mai om kani to a chuti chung po a heta kalola lut le thei ta hi mak ka ti in kalom ngot mai ani atia thadua chuan
heta lo lu tur hian tu ba kan phal lo ngai lo ve an lo lu ma in thil eng po lo ti to ma sela an not chuak chuang ngai lo chu wangin local la ikal na tur kong chanchin ka hrilang che imalam so ente so kong zim tak so imu em so ikal na tur kong chu ani thla tu tele zol nei te krista le azirtir ten an siam ani a angil thei to pa siam ani somi konga son ikal tur ani atia tin christiana chuan kong peng mi khwal kal ngai lo te bona om te aom lo mo atia ome kong peng tam tak om nima sela chung chu zong zau tak tak vek ani anga i zo tur kong dit tak hi zong i theyang chu kong dik chu ngil tak le zim tak zel ani e thadua chuan atia bungruk na kamumanga chuan christiana chuan aphor rit chu ati bo sak theile theilo azota aphor rit chu ala bo si lova ama ngot chuan ati bo thei si lova tin ani chuan i phur rit hi zong a bo theina mun i thlen ma lo zong lungoi takin phur zella nakina ama in atlamayang atia chuti chuan christiana chuan apuan avenga kaltur chuan a in siam le ta a tin atrian chuan christiana chu kongkhar atanga hladeu hleka hrilfiat tua in avat thlenganga a kongkhar chu iwakik anga ani chuan thil nasatak alo en tirang ti a hrila tin christiana chu a thian nen chuan nam takin anin tia anin thenta a ti chuan hrilfiat tua in a thlen ma lo chuan akal zela avatlen chuan a kongkhar chu awakika a topa chuan mi pakhat alo chuaka tunge ni aron tia christiana chuan kapu hemi in nei tu mel hriat hian hemi ina local tur hian min tira in nei tu hi biak ka du ani atia chuti chuan ani chuan in nei tu chu awakova nakin dawa chuan christiana hena chuan alo kala enge adu aron zota ani chuan kapu boral na khuwa atanga local kania zion tlanga kakal don ani tin mi pakhat hemi kong bulami hian nang hi karon tlo che chuan kakal na konga min pui turin thilro pui tak min entirang ti min hrilani atia chuti chuan hrilfiat tua chuan ole lo lut ro itana tangkai tak tur chu pen tirang che atia tin hrilfiat tua chuan a chia hlo chu khonwar a haltira christiana chu ama zui turin atira chuti chuan pindan pakhata a hruaya chuta chuan hrilfiat tua chuan a chia hlo chu kongkhar a hon tira kongkhar a han hon chuan christiana chuan milem pakhat lungoi om tak mel pu hi banga in khai a hmuwa amit chuan van lam aina akutin lekhabu thatak hi akenga a hmuya chuan dan dik taka ziak a awma rang kachak lalukhum akhuma mihring tana dilsak ni awm takin alanga chuti chuan christiana chuan hei engti na nge ni atia hrilfiat tuan hemilam hi a ang awang le ani naw ani theya a en kol theya naw an pian vele a om hal thina amita van aina akuta lekhabu thatak tak omte a moya dan dik tak ziak i mu te hi ana tho chu misual te tan thil harsa tak ti lan fi nan ati ani ti i hriat na tur ani mihring te a thu oi tura ngen ni om taka i mu le lallukhum kuma i mu te po thil te tak te le musit om tak te po in lalpa an hmangai awang le arong an bol awanga ro puina le lomna nakina an la mu tur entirna ani tuna he milem ke entir ma sak che hi chumi kalna tur mun lalpa chuan ama hi i kalna apianga hruai tur chein arwat ani chu wangin kathil entir hi thatakin ngai tuala i thil hmu apiang te hi iril ru in vongtlap ro chuti lo chuan konga mi in anti derang chea kong dik ti in an hruayang chea nima sela chu kong chu thina alu tang atia tin hrilfiat tua chuan pindan bolhlo tak phia ngai ho lova hian a hruai luta chumi pindan chu reife a en hnuin hrilfiat tua chuan a phiat turin ami akova chumi chuan a han phiata bolhlo chu a leng chum chum maya christiana nara chuan bolhlo khu te chu aluta a ha chiawa a khu dot dot maya tin hrilfiat tua chuan a kianga nula ding hna chuan tui han lala pindan hi thero atia tin nula chuan
tui a the nu chuan a han phiat le a fai ta duak mai a chuti chuan Christian a chuan hei engti na nge ni le atia hrilfia tu chuan he pin dan hi mihring ril ru chanchin tha in ati thiang hlim ngai lo ang ania bolhlo chu mihring pian pui le ril ru sualin ati bolhlo entir na ania tin a han phiat tran tu chu dan entir na ania chuti chuan a phiat tran tu chuan ati fai theilowa bolhlo aleng chum chuma chung chu i ha ka chu danin sual ati fai theilowa a chok thowin ati har zo ka sual ngam turin thil ti theina a pe theilo ti entir na ani tin nulain pin dan chu tuin a han the a alo fai thei ta ti emu hi ril ruwa chanchin tha alo lut ang hi ani a tin nulain chuata tui thein vaivut leng ati re ang bokin chanchin thain ril ruwa sual chu ati bowa angama ati thiang hlima chuti chuan ro puina lalluwa tlakin alo fai thin ani ti entirna ani atia bung sarina tin kamumanga chuan hrilfia tua chuan Christian chu pindan dang te tak te a hruai le a chuta chuan naupang te tak te pani hi thut pha an lo thu a au pa jok ming chu ngak lela ania ana pang jok chu do theya ani ngak lela chu mi phun chiar om tak mel pu hi ania do theya ero chu mi ngoi choi tak mel hi apu in alanga tin Christian a chuan ngak lela hi engwanga lungoi lo nge ani le atia azota hrilfia tu chuan achunga rorel tu hian kum vei nuwa thil thatak tak pek ve atuma nima sela ngak lela hi chuan chu tuna nei mai hi adua do theya hi ero chuan nga ri chu anial lo ani atia chuti chuan ngak lela hna chuan mi pakhat lokalin kamua tangkai khat theu ron kengin kamua ngak lela ma chuan an chung rui maya lom takin ala do theya chu anui sana nima sela ri lo te a chuan atiral taveka puan chia mai lo chu engma anei talawa chuti chuan Christian a chuan hrilfia tu hna chuan hei hi minan hrilfia chia te khai atia chui chuan hrilfia tu chuan he nau pang pani te hi te khin na an nia ngak lela hi hemi khovela mi entir na ani do the hi ero chu nakin nuwa lola om tur entir na ani tuna i muang hian ngak lela chuan kumina hian ani ve anga chu hemi khovela hian ti na ani chu tiang bok chuan hemi khovela mi chuan a thil tha zong chu tuna an nei vek anga akum le an hak zo lova akum le atan chuan engma an nei to lowang chu khovel lo om le turati na ania tufinga chuan thingzara savapani om ai chuan kuta pakhat om athazok ti ania chutiangin nakina thil lo thleng tur ai chuan tuna om ngal tur an du zok thin ani nima sila nichina khan i hmuwa anei thuaya ma se re lo te a engma anei talo ang bok khan chutiang mi chu khovel to phuna chuan an la omang atia tin Christian a chuan do theya chu kong tam taka a fing zok thil tha chu anga ka a thianin pon chiam mai chau lo chu engma anei lo hunin aro puina chu amodon sia atia hrilfia tu chuan ani chumi ro puina vanami chu are thei to lova henga thil hi ero chu abo le thoi thei ani chu wangin ngak lela chuan do theya chu anui san mai tur ani lova a thil tha chu anei masa a do theya chuan ngak lela chu anui san jok tur ani amasa chu anu nungin aron lo lan don sia anu nung ber ero chu aron lo lan tur dang aom to lo chu chuan chang masa chuan atiral turin hun aneya nima sela nu nung ber chuan chatuanin a chang tawng chu tiang bok chuan pathian le khabua po miho sa hna idam lain thil tha i muwa chu tiang bokin lazaran thil tha lo a muwa nima sela ani zong tuna thamong takin aum ta nang zong ina ani kha ti zia ka om atia tin Christian a chuan tun lai thil mai hi o tlak ani lova nakina mi nga athazok ti kalo hreta atia hrilfia tu chuan ani chu adik reng ani tun laia thil mu thei zong hi dam chung tan mai ani a mu thei lo thil ero chu chatuana tan ani nima sela chuti ani chung po chuan tun laia thil le kan taksa do zong a piang hi
kan thil ngai tu ani ber theu ani chumi lo thleng tur le tu na mi chu atira zong a in duwa nakina zong ala in person dayang atia tin kamuma chuan shilfia tu chuan Christian chu mun pakhat bangbula mei al lu omna hian a roi luta chu mei chu timit turin mi pakhat hian tui alo the a nima sela mei chu al na sadeu deuh maya tin Christian chuan hei engti na nge ni atia shilfia tu chuan mei hi mi hring ril ruwa pathian mangai na tho ania tin mi pakhat ti hlum tuma tui the tu kha ram huai ania nima sela mei chu al na sadeu deuh ti imu kha po kha engwang nge ti kain ti rangche atia chuti chuan Christian chu bangle lampanga chuan a hruaya chuta chuan mi pakhat bela hriak kenga chumi mei al chu aruk te a the awamua tin hrilfia tu chuan hei hi mi hring ril ruwa Krista ko ngai na tho chu ania aram hoi chuan thlem thei ma sela ami teril ruwa chuan ko ngai na ala om reng ani tin bang phena mei tial tu imu kha thlemna tur tu te tan ril ruwa ko ngai na tho dan hriat ar sajia entirna ani atia tin hrilfia tu chuan Christian chu akaya mun nuam taka a hruaya chuta chuan in moi tak le sang tak mai hi auma Christian an chu amu chuan alom em maya chumi in chunga chuan mi tu te emo rangka chak puan sina kal thutin amua hrilfia tu hne na chuan kita khian kan kal theiangim atia chuti chuan hrilfia tu chuan a chela chumi in kongkhar lama chuan a hruai chauta a chumi kongkhara chuan lu duin mi an lo ding huai maya nima sela an lut ngam lova tin kongkhar pia dewa chuan mi pakhat lekha bu nen lekha tuibur le aziangna kengin chumi kongkhara lut tur te ming ziang tur chuan dokan bula chuan a thu renga tin kongkhar bula chuan chuta lut tur te tiboi turin mitam tak in ral thuama om a hmu boka chu chuan Christian chu amangang ta dewa atopa chuan chung in ral thuam ho chu lau chuan mitam tak an tol khera Christian chuan mi pakhat mi chak tak hi ming ziak tu hnena han kai chho hi amua kapu kaming ziak ro a han tia chumi a han ti zo vele chuan angun nama poya thir lukhum akuma kongkhara in ral thuam ho din na lama chuan atlan tawak maya anni ho chuan an lo bei vaka nima sela ani po chuan lau lo topin a bei ve a nasa takin an lo liama atopa chuan akong chu asuko tange nge a in lam chu apanta a chu vele chuan in chunga mi tele in chunga mi te chu lom takin an awa lo lu ro chatuan ro puina chu i changang ti in an lo au dur maya chu chuan aluta puan an sinang bok chu an lo sin tira Christian chu anuya hemi omzia hi chu ka hredik ve chi in karing atia hrilfia tu hne na chuan tuna chuan min kaltir to ta che atia nima sela hrilfia tu chuan lakal ri love thil dang ken tir le zetang cha tin kal tong che atia tin pindan thim taka a roi lut ta a chuta chuan mi pakhat hi thir rip chunga alo thu reng maya chumi chuan lungai om mel pu hi apua kut kuang koin a thua leilam amel renga a thawam hom maya tin Christian a chuan hei engti na nge ni atia hrilfia tu chuan chumi chu abiak tira tin Christian a chuan tunge ini atia tin ani chuan mana ka manga omlo mi kani atia ani chuan mana chuan eng angin nge iom atia ani chuan mana chuan keima ngai le midang te ngai po moi le eng thol takin ka om thina wan rama om tlak ni poin kain ring thina chu wang chuan ka lop thina ni atia tin Christianan ani le tuna engtin nge iom ta katia ani chuan tuna chuan mi beidong kalo ni ta herip chunga hian kalo om ta a chuala ka chuak thei to hek lo atia Christian a chuan engtizia hetia lo om nge ini atia tin ani chuan in veng lo le in thada in ka oma eng thu chunga te ka suala tharau thiang hlim chu ka tilung ni lova anin min kal sana ram huai ka soma ka hnena alo kala pathian ka ti thinura anin min kal sana in lam le theirual lovin karil ru ka ti khauta ani atia
tin Christian na chuan hrilfia tu hnen ah chuan hetiang mi te tan hian beiseina ala om lovem ni atia hrilfia tu chuan ama kha zot ta che atia tin Christian na chuan beiseina reng a om to ho lo ani mo he beidon na pindana hian i om rengdon ani mo atia ani chuan om rengdon e beiseina reng om to mol hek lo atia Christian na chuan ega nge mo a om lo le Isu chu mi khong ai thei tak ani alom atia Isu chu ka kheng beta ami ta chu kamusita a fel zia po kamusit boka athisen chu thil thiang lim lova kalo ruat to a tharau thiang lim chu kalo do dal ta a chu ti chuan tu tiam zong a chuan ka in tlo ping veka tuna chuan ro rel na lom tak le lung ngai na chaw lo chu eng mai in min muak ta lo ani atia tin Christian a chuan yang atinge hetianga hian in tilu atia tin ani chuan keima thu thuwa ka om awang le he khovel nom na le lep do na hian min tilu tani tin chung ang lom na chu ka hlut em thina nima sela chung te chuan tuna chuan min ti hreoma lung thi theilo mi kher angin min tina ani atia tin Christian a chuan tuna hian simin in lamlet thelovem ni atia tin mi chuan pathian in kasim aphal to lo a thu in ring turin min fui lowa ama nge in hemi ripa hian min khung ani khovela mi zong po hian min ti chuak thei lowang a chatuan engtin nge chatuana ka hre om tur chu ka tiang atia tin hrilfia tu chuan Christian hna chuan hemi hre om zia hi kum khuwa I fim khur theinan I rilwa awongang che atia tin Christian chuan hei hi thil la om tak ani hi in sum turte in veng turte in pathian in min tran pui sela hemi hre om zia hi ka theng hin lo nan atia tin hrilfia tu hne na chuan kapu ka kala hun to lom ni atia hrilfia tu chuan omri la thil pakhat ken tir le zetang chia tin ikal don nia atia tin Christian chu abana akaya apin dan pakhat mi tholim lol omna hian a hroi luta chumi chuan aponte an sin chuan a khorta chiam maya Christian chuan hemi hi engtizia khorta chiam nge ani le atia hrilfia tu chuan ama kha zot ro atia tin Christian an azo nu chuan a han soya nizan kamumanga chuan van khi adur khup maya khopuite aria kolte lom tak main alo phe zor maya chu ka lauta em maya tin kamumanga chuan chunglam ka han ena chum chu ni dang ang lo takin akal ta vut maya chuta chuan to torot ri hi alo chuaka tin chum chunga chuan mi pakhat hi athua van tir ko tam takin an huala an za chuan mei ala an oma van po chu mei angin ala tin o pakhat hian mi thi te u thoula ro rel na local ro ti in ka hria chuti chuan lungpuite alo ke a thlan te ain honga a chunga mi thi te an lo thowa then khat te chu an lom em maya van lam an ena then khat te ro chuan tlang phena bi ruk na an zong roi maya tin chum zinga thu mi pakhat chuan a le khabu han ke win ka hmuwa khovel hi ama han nai turin atira tin a inkara thirpal in hungna om anga hian mei al na satak alo chuak lu maya tin chum chunga thu vek chuan aveng tu te hna chuan bolem te bosi te atom zong te nen lakho mula mei dila pairo atia chuti chuan kadin nakianga meya chuan leilot aronin honga chuta chuan meiling te mei khu nen na satakin alo chuaka ari dur maya tin asoi tu pa ngai vek chuan ka bote chu azema khung ro a han tilia tin mitam tak chu hroi chawa chhum zinga omta in kamua ke ero chu nut chhein ka oma biruk na te ka han zong chiam thina ka mu thei si lova chumi chhum zinga thula chuan ka chunga hlir amit anghat bok sia ka sualte ka hre chuaka ka chiale thahriat na chuan kiltina min heka tin ka harta a atia tin Christian a chuan a engber chuan nge chuti ema ti hlau che atia tin mi chuan ele ro rel ani chu lo thleng ta ni in ka hria kala in pe hau si lova chu chuan mi ti hlau ani tin mi ti hlau tu ber chu wan tir ko ten mi then khat chu an hruai khoma ke chu min lo nut chia bi ka hremun kong khar chu kabul leka hian alo in hong reng boka chu ka hlau ber ani ka hriat na poin min tina em bokani
ro rel tu chuan ka chunga amit angata chu a thin ur mian tirna ni in karing bok ani atia tin hrilfia tu chuan Christian hne na chuan heng thil zong zong hi ingai tu em atia ani chuan ngai tu e be seina min siama min ti hlau bok ani atia chuti chuan hrilfia tu chuan heng zong zong hi ikalna tura thlamuan tu le hruai tu tur che in iril ruwa vong rengang che atia chuti chuan Christian a chuan apuan avenga akalna tur lama kal tur chuan a chok ta a in Christian hne na chuan hrilfia tu chuan thlamuan tu hne na aum fo wanga chu khuwa chuan a hruai thlengang che atia ti chuan Christian a chokal ta a hrilfia tu hne na chuan thil mu ngai lo thil wang tak tangkai tak te chu min mu tira i chunga kalom me atia bungriat na tin kamumanga chuan Christian a kalna tur kong chu asir ton hian bang lo omzui mai hian kamua chumi bang chu a minga chandam na anwua chumi kong chawa chuan Christian a chu a phurit phur chung chuan atlan vak maya chuti chuan Christian a chu mun chho tak a thlen ma lo chuan atlan zela chumi hmunna chuan cross hi a awma a hnuai dawa chuan thlan hi a awma chuti chuan kamumanga chuan Christian an cross kiang a thlen vele chuan a phurit chu atlata a thlan a thlen ma lo chuan a lum zela thlana chuan a lum luta chuta chin chu ka hmu le ta reng lo chuti chuan Christian a chuan lom tak le ril ru hlim takin a lung ngai na in cholna min pe a thi na in nun na min pe atia tin mak tin reve chuta chuan adinga chutia cross a hmu mai awanga a phorit a lum bo ta mai chu mak ati em maya tin cross chu a en ringa a topa phei chuan a mit tuite po atlata hial maya tin chutia mit tuitla chunga adin reng lai chuan mi pathum eng zet zet thi an lo kala i chunga thlamuan na thleng ro se tin chibai an buka tin pakhat chuan i sualna te ngai damin omro se atia midang chuan a puan chia chu a hli saka puan dang a sin tira tin pathum na chuan a chala a chin chia tin lekhabu chin chiana om a pe a chu kalpa a en tur le van kongkhara mi te a pek atan a pe boka tin an kal le ta a chuti chuan Christian a chu a lom awangin voithum a zuanga tin la sa chungin a kal ta a ole heti chin hi tun tuma kan ngai thlak le thei chu alo ni le ta a ngai thatu zong zong ta chunga lom thu kan soye